Nanlin City Lenter Festival a chuan Dingzia Spirit Suppression Sekami chu anaw dinglingin chuan chu Lenter Festival a chuan an kalveya ma se Dingzia wa chuan anaw chu a hlau tatlat mai chuta Dingzia chuan anaw zon pa chuan voin zan chu lim taka manpui ka tumte lul nen ti in dinglingi chu aw ta vak vak maya chuti lain mi pakhat chuan sonu so evil spirit a in thlakania mi te po ai teu to ti in lau thong takin aron thlana Dingzia po chuan thilom zia chu lo hrathiam ve ngalin dinglingi chu evil spirit a in thlak le ani vei chuan natna dam thei to lo an ti chu avei don ti le dinglingi omna lampana tlan le ngalin a hnu dewa chuan dinglingi chu va hmuin a bul vela chuan evil aura le evil beast te po chu an lo om teu to Dingzia po chuan han aw vak ma se dinglingi chuan a chang thei to tlat lo vapan nai pa chuanin chung evil beast ho chu a bei pa zela karlawa chuan chung ho zong zong chu ada thata vek maya chuta chu evil spirit line sil chu a che thei ta ti in nel om lo tak hian anui or maya Dingzia wan han zuan chilin a blade mang chuan attack pop chu atuma ma se a spiritual energy chu thok le khata abo fight avek mai aron lan chian chuan chu dinglingi evil spirit form alo ni reng to mai Dingzia chu ama po chet ngai lovin akut tang ringot ati chet mang chuanin asoi sa hi ani ringot mai aleng hal maya chuta evil spirit chuan tlom mai ro imalam hun tur chu ruat sa vek ani ti chuan he nu po hi ka ayanga ti in nui or pa chuan asoya dinglingi po chuan ama chu that jok mai tur chuan lo ti ve bokin chu evil la chuan ni e that mai la asoyang khan ti te chuan ala tong khum ve le ngala Dingzia po chu tlom jok ni tum lovin tunge ini kapoi salo ma se ithil ti man hi ipek nge anga yang ron ti chuakin a talisman le a blade mang chuan spirit binding formation asiama chen tam tak chuan manin evil spirit po chuanin kha ithil man awang khan spirit emboy a chiat pha do na sin ti in alo hlau thong ve to hle mai ti chu a te rum dana tangin a riat reng chuta aron attack ve le a ma se chung a attack na zong chu lo dang vekin evil terminating formation chu manzom le ngal zatin chen chu wana tangin aron tlata sup mai chumi rualin dianjing spirit form evil devouring rat po chu manglein evil spirit chu remhuna kalro ti in chu evil spirit la chuan kazalen le ni chu in unawin kathat ve viang chu ti in ate vak maya chuta Dingzia wa chuan asil thei ta rama ma se a spirit emboy chu a chiat pha thung chu wangin spirit power po amang thei do don lo ani ma se anautan chung zong chu a hla nani dinglingi tla chu vapomin lau thong su ta hi ka om ti in avathlamuana kumnga lai chu lo ral ve reng to in khamini khan ka spirit emboy chu achia mi chak lo tak kaloni pha si tuna zong confit berial kani mai si tia aril ruwa ti ne unu pha chuan akal ve thewa akal dan en reng poin a chaw ti chu a riat chuta confit guard pani chan zuan ale mu byong zinga te la chuan an lam musit em le ngala byong zinga jok chuan zanlai ani don toem ti in alo zota chutia ti pa chuan an kal zela Dingzia chuan harsa chu ati mel khop mai chutia an kallain an hnung lama chuan fire bat hi alo thoka chutia an kal deuh nu chuan temple cheto tak chu muin chan zuana chuan zanlai ani to mai don heta hian I chol ha dam lokang u ti in an vakal zela spirit power asen thei thu chu biojinga chuan soipain achung an lut deuh nu in chawzena chuan kumsom panga kaltha khan elo fang city hi mi zong an lim thei em ema ma se
a cheng zong zong chu spirit evil hian a that vek to ani ti in biaujinga chu a hrila a hnu dewa chuan confin chunga evil spirit chu aron chua lo nan an talisman mangin an sila changzuana chuan biajian hnena chuan mutzai irelang miang zanlai apel to evil spirit o aron chuak to kher lawang ti in asoma biaujinga lain dingziawa chu muve lo turle chu confit an silna talisman chu khoimia lo tur chuan acha ilo muve ani vai chuan imong kapetang ti in mutum chuan an kalrang ta chuta dingzia po chuan yun ithitoa ichol hadam ram kabai sai ti in hapun sapa an coffin chunga hi yuni ruang ani kat pani te hom nalwa po chuan mu mai lo chuan an ti tia dingzianga chongchang soin ama chuan spirit suppression sekami ania ma se tuna hian engtia chaklo ta em nge ani ti in an soi sap chu ria in dingzia po chu aril ruana ti a riat reng pon lama chuan firebat kha lo fu in an ni guard pani te po an lo nar bot bor to chuti lain dingzia chu a spirit space a lo lutin a spirit embroi a lo la thathai lo ti a hmuwa ma se a beidong tum chuang lo chutia a spirit space a om lain coffee na tang onem nal nel om si lo hian kanaute karila tram lu tuk ti in coffee na tang chuan mai mom tam tak ron chuak sup supin ngar te pahni lain dingziaw chu talisman kha i khoi ani mo ti in dingziaw po chuan a khoi lo thu in a lo changa chuta an omna statue chu a lo cheve ringota an mite tang bau chuan evil spirit aura chu lo detect bin chuta tang chuan chu evil spirit chu a powerful hle ti threthiam veng halin chung gar te pahni chuan an bis chu samon an tuma ma se an thei tatlat lo mai biaujing ala chuan level 2 cultivator kan ni ve sia tinge kan power alo em ti in a hrethiam lo hle maya chuta mai mom ri nel om lo tak nen unit chu coffin na tang alo chuaka dingzia wala chuan ani na te chu lo hrilin uni hi afa an lak sak nu dewa apasal an tha sak lea atopa chuan tur lovin ama po athi phata ni in asoya ti in got te nena chuan lo soi ve in engtia dingzian riange kan lo ti takin ama spirit embro achian nu khan evil spirit bai thei to lovin coffin burial alo tang ta a chuta tang chuan mithi te ni na hi alo hrethin ani chuta chu evil spirit unit chuan inin pai mo ofan nal takin alo tia dingzia chu lo put chua lo tuma ma se alo phaman si amai mum ril mangin aman bet ngala nang chu min phurpol tu inisia iruang hi keima anga evil spirit a changin kan om dun don nia odum tak nil har deuh tur hian asoma changzuana chu ronin rol ve ngalin keini ho hi spirit suppression sekami kan nia tiin abaya an talisman mang chuan spirit binding formation chu an han mang vea ma se an man bit railo khop mai a evil form level 4 true eyed spider hi ron mangin biaujinga chu ateri mai maya po ading hlei thailo tep ani chawjunga chuan azuan rol chia chuan biaujinga chu signalin a fire blade mang turin atia ma se changzuana chu athi pa thatho ani evil spirit chuan alo thiltlang pop maya chuta thaile thailo hian biaujing minlo puiro ti in akawa ma se biaujing aril ruwa chuan lo na ba ka mol lo changzuana chu evil spirit chuan ai tadaya chu evil spirit chu ama ain achak pha sau mai biaujing alama chuan kalin biaujing ala chuan athil nei te chu pe khalo tuma ma se ai tho ani dingzia hun chu loin her chuak ve in evil spirit unit chuan avapan naya dingzia la chu mimol ni hek lo le inaute kha lo ti in aril ru chu atinem han lek lek tia aron sale thuta ma se fire blade mangin alo baya atlan chua pha chuan biaujinga thil pek tum kha ala
anu reido te a chuan lo zuan thlenin spirit power po inei lo kha ka somna chehi narkol vel du su engtin nge talisman imang ve anga ti in dingzia la chu lo jam lo hle in kan en chin don em ni ang tia asoi zo ma in a blade man chu a vai chet sak thakala etek zom hal zatin ani po in lo bum ve thei zelin atlan chet lain aril mang chuan alo kapa ma se soul burning fire manga lo bailetin a him thei ta rama chuta tuin nge spirit power te lovin talisman am han thei lo tia evil spirit hi in lo mol hle mai ati khum ve saka chumi rualin talisman chu amang lea lighting speed hi a activate in a speed chu asang to hle maya ma se chu evil spirit po chu a speed alo hniam bik ho lo khoya tlan chiat nge ituma ti in chak tok hian a zela chuta dingzian exploder talisman chu kamin atipok tapop maya ada thata emo ti in alo lom hon trep tia evil spirit chu ron lang lein a talisman sil mangin alo dang vena ma se athil tlang ta tho ani chuta dingzia chuan thi thei kalani lo kanau po aladam fel lo ti in anaw nena akalma anthu soi dam takin ilo kirle don nia ti chu threchuakin thanai to lo ti hriat takin azoi nap maya chuti line short ron thokin dingzia athil na chu abung mok mai ron thok zom hal zatin apum chu atlang tapop maya chuta ron attack tu chu ron langin Baiji Capital Spirit Summoning Institute lammi ani firebat po amata hi aloni dingzia chuan ani na Nanling City Goibu Divisiona Convict Barrel ani thu te chu lo hril ngalin anun na achan himawangin lom thu chu alo hrila Baiji lain kha evil spirit kha kalau hretlai deu ani tin chuta evil spirit chu ron che hrut hrutin khovel hi affair lo lutuk ka pasal le ka fa te ka chana chu wangin he evil spirit a hian ka in letta ka phuba laknan karon let le ani ti in aron din chuale meu chuan level 6 alo ni reng to mai Baiji chu attack ngalin aril mang te chuan a han kap ta pop pop maya ma se alo sat chevek mai chuta acid mangin a attack le chia chuan a talisman chu mangin 7 color scarlet bat chu summonin a flaming sword chu a man zom hal zata chu zet chu atur zo ta bik lo che zom tur po omlovin a ut vek mai ni ma se a tha tum rolin dingzia chuan lodangin Baiji po chuan a sol chan him idu animo ati rolin aron attack le tathut maya thi thei kalani lo kanawin ina min lo hak do na sin ati ril ruwa chu a attack na chuan a spirit envoy chu kumha chung chia thale tur chu man thei tirin a spirit phaisa chuan golden talisman hi aron tilta golden talisman power chuan athina turata tidam le halin evil spirit chu asop ta hrep maya chutia asop hrep nuwa a chau hnu chuan a evil spirit devouring a solin atop na tan a hmu bei saber anaute chu hmu tirin wana athon ta dai ani chutia a sola chan him hnuin dingzia chuan idule ka evil spirit devour wang khanin min that theyang atia ma se Baiji po chuan tha chu tum le lovin in control thei lo fei chuan nangma that tur chen kalau let leng tin asoya akal san ta dai ani nanlin lam ron langin dingzia wa chu officer pathum mauzuna lui fei ya ni le sanju chu che chuan an lo muaka an zinga pakhat mauzuna chuan nang hi Goimu Division God pani thina rin hlel kai ber ini tin min roi chui ngal ro kan chui chiang don nia atia dingzian boina chu alo thleng me ke ati sapa